man lai hian van chung nula tia an soi mai thin a ming takpo an hriat lo hi a oma van chung nula chu a mel that em awangin tlangwal ke kani ti chin chuan nei an chak em a nei tumpo an thanema ma se tu mai nan lem thlu thei lova chuti lai chuan unau mi parwal tak hi an oma an nau pang ber ming chu tlumte a ani a chumi te unau chuan van chung nula chan chin chu an lo hriat chuan an unau za ri man tum ve ta a an thuam tha ber nen anal theyang ber thevin anin cheya van chung nula te omna van lama chuan rim turin an thok chuak ta a mani to ka nal anin ti hlom hle a an pangber tlumte an ma hruaya an kal tlar dia hloma reilo te a chuan mi an tok ta a an hena chuan van chung nula kan rim do ne tu kan thaber mo an han ti a an mi to te chuan ama saber tlumte a an ti a u te ho chu an lom vak lova tlumte chu alai an kal tir ta a thui fe an kal le nu chuan midang an tok le a an zo na pa ngai bok kha an han zot le a an ni po chuan alai ta tlumte a an ti ve le a ani hlir thaber an soita ka wang chuan an thik le to a chu wangin an nung berang kal tir ta a nakina chuan khopa khathi an wathlenga kotkaya chuan mi an lo thu fur maya chung ho hne na chuan van chung nula kan rim do ne tu kan thaber mo an han ti le a an ni po chuan an nung ber tlumte a an lati ta cheu mai chuta zet chuan apang ber tlumte chu an I sik ta tak zeta ti ngai na an hre si lova an ho tir ta ringot mai ani tlumte te lo chuan a unau te ho chu an kal zela van chung nula omna chu an wathleng ta a in tingai tha fashan hian van chung nula ina chuan an han luta ani chuan thutna lo pe sok soka an thut fel vele chuan apa ne na wakala kapa mi khualin leng kan nei e a han ti a apa chuan khual thange khual chia lo ti a van chung nula chuan khual chia ti in a changa apa chuan fa vai so chiar pela kaltir le ro alo ti bung huta apa so yang chuan fa vai so chiara pe a ho tir le ta ani chu min huwa chuan tlumte chu ama chawin a thok chuak ve le ta a kalkonga kallai chuan savate pakhat hi mu in man alo tuma alo man trep to a tlumte chuan a wachana mu chu a bo ta a savate chu him takin a thlok bo theita ani tlumte chu kal zela nakina chuan van chung nula te in chu awa thleng ve ta a van chung nula chuan tlumte chu mel tha ati em a chu wangin alo ngai sak tha hle a ama rim tu midang te hne na a hril ngai reng lo thu a hril ta a tu po in thu an zo a chan dan tur a hril lok diama van chung nula chu ati dan pa ngain apa hne na wakala kapa local te mi khual kan nei e awati a apa chuan khual chiang e khual tha alo ti le a van chung nula chuan khual tha ati ta thunga apa chuan chuti chu bule sa fun la kaltir le ro alo ti a nima sela van chung nula chuan tlumte chu a kaltir phal talova tlaya chuan apa chu lo honga a fanu chuan tlumte chu angai na hle ti le tlumte poina fanu chu nei adu ti a hriat chuan thil engemo a zot ta a tlumte hne na chuan a hmasa berin ka fanu nei thei turini zet chuan kan chuat bul hian khoi lam nge a hoi a han ti a tlumte chuan van chung nulai na lo hril lok vek to angin thlanglam a ti a chang dik ta chat mai van chung nula pa chuan ani le kan ban bulin khoi lam nge hoi a han ti le a
tlumte chuan ol sam devin leilam a han ti le a chang dik le ta a van chung nula pa chuan ti tur pakhat atuk le ta a ka fanu hi i nei du tak tak chuan he thir fian hian tuiwa thala among hu hlek lova i ron thal thei chuan ka fanu nen hian inin nei theiang ati a thir fian mong hu hlek lova tui thal dan chu van chung nula khan a soitel lo a paina bel ani wangin tlumte chuan a hupur em a ti dan tur ngai tu nep nep chung chuan tui khur omna lama chuan a kalta a ril rubuai taka omlai chuan kalkonga savate a chan chuak kha a hre chuak ta a ka sawa khana tanpui thei mia la beiseya a ko tangot maya savate chuan tlumte ko na hriat vele a lo thlok wanga a kianga thingtanga chuan a futa chat maya tlumte chuan a thil ti tura tanpui anga iziale amang an thu chu a lo hrila savate chuan lungai reng su ti dan tur ka hrialom ti in tuikhur lama chuan a thlok thla a tui chu a hmuam thei tokin a han hmuama thir fiana chuan a chhak zela ti chuan thir fian mong ti hu hau lovin tlumte chuan tui chu thal thei ta a van chung nula po chu a hlo chuaka anin nei ta ani van chung nula te khua chu vana ani a tlumte te khua ero chu leya ani thunga anin nei ta ka wang chuan tlumte chuan anu pui chu leya hruai thlak a tul ta a ti chuan tlumte le van chung nula chu leilama an chuk ta a kalkong an kalai chuan van chung nula chu atuya hal ta a tlumte a tui choi tura kalhlan chuan anu pui chu toitolera a om tira tlumte liam hnu lok chuan trau nu hi alo kal bowa toito bula chuan a thu sut suta aluvun chu a hik sau sawa ama shik chu a en tamul mul maya nakina chuan van chung nula thla chu trau nu chuan a hmuta a ngun te bun chenga thi a or tuar box si a trau nu chuan ama thla emo ati a inti thei tak hian ka thla in ngun bun ching cheng thi or ching cheng ka takin zengma choi lo ati a tum vei ula chuti lai chuan van chung nula khan toitolera tangin alo thlira anuye za a ka thla ni kha azuk ti a traunu chuan a han en chawa or che chuan nangma thla zuk ni hrep tak che a lo chuk man moro ti in a vau khura van chung nula chuan a hlauta em maya a chuk thla ve maya le zu thlen chuan traunu chuan a lo dol ta daya ma se traunu mong lama chuan a chuaka haite liang sei thadeu maya a changta ani nakina chuan tlumte tuizong chu a lo thlenga traunu a hmu chuan van chung nula kha iwa ang ta lo em ikut te chu awa zum ta sel sul ve ati a traunu chuan khu ta khuan tlumte a lo kal don ka ti a ka ko na chelama a lo zum zo ta ni hi ati a tlumte chuan ani le imit te kha awater ta zuk em ati le a traunu chuan khu ta khuan tlumte a lo kal don tia ka thlirna chelama aterin a lo eu zo to ni hi ati zela tlumte chuan lungni lo zetin traunu chu a chom ta nuang maya tlumte khuate chuan tlumte an van chung nula ron hruai ho done an ti a khua in kot chua an lo muaka nakina chuan tlumte te chun lo thleng ta a mi te chuan traunu an han mu chuan heu awa han mel cherau te lul em an ti ta huai maya an hodar ta veka tlumte chu zak em maya ni tlumte te in chu an thleng ta a mi pa ngai om chuan traunu chu a om ve ta a van chung nula hai te lo changta kha tlumte chuan nala ti em awangin a hona chu rapui chung sanga ada a tlumte te nu pa chu
tuk tin hian an fe chuak thina an fe hlan chuan hai te kha van chung nula changin an zan ria te hi alo chum sak diam thina lumte chuan makati em a ni khat chu lumte chuan traunu chu kalma sak tira arel ruk sana an fe hlana an chaw lo chum sak thin tu chu man ngei tumin a chang ruta a pon puina inzial tlata tlailam zan ria chum hun le a chuan rap pui chung sang atang chuan van chung nula chu alo tum thla chak maya ama ngei kha ni ti a han mu chuan tlumte chuan a ruk te in a ve a tap chaka me chem don lai tak hian tlumte chuan a man ta thut maya van chung nula chuan min thlaro tlumte min thlaro inu pui hi ka hlau e mai ati a tlumte chuan thilom dan chu azota van chung nula chuan trau nuina dol dan te among lama hai te a chuale dan te chu a hril ta vek maya tlumte chuan thin rim takin lau reng reng su trau nu chu kan that don nia ati a ti chuan khuma chuan hlim deuh mai hian anin loma anin chai ta her maya trau nu lo sul ho chuan an hlim thoma han riat chuan thin rim takin tlumte kong mi va hon ro tunge mo ka khum lai zola chuan I chai tak or ni le aron ti khur khura tlumte la chuan alo haidera a hon du reng reng lova traunu thin rim chuan kong khar chu a bo thla a atlulut rum maya van chung nula han mu phei chuan a thin rim em a tlumte chuan ro a rel ta a traunu le van chung nula chu in sual turin a ti a in sualanga a hne tu zok chu kanupui in ni ang atita a traunu chematan chuan thing chem a sui saka a pho atan changel kora pe boka van chung nula I chu kol nam siam thatak a pe a pho atan pon pui zung khat a pe boka ti chuan in matonin adin tir ta a van chung nula chuan min han sat ma saro le ati a traunu chuan han sa ta ari khura engtin ma asat na zo talova van chung nula chuan han sat ve thunga traunu chu afik ta mok maya traunu chu thita a traunu ruang chu tlumte le van chung nula chuan an pai ta a ti chuan an pani chuan lim tak le thlamuang takin an cheng dun ta ani an tialom phone pop socket le cover design shan shanin nal tak takin kan print thei renge